Best Collection Channel thir tu te chi bai le vek ole tunruma chuan US indo thlawna indo pui pahnih na hnulam Cold War borok chawa an siam chua tun thlenga an hman tangkai em A10 Thunderbolt chanchin tlema zawng kan en ho dawn ani A10 Thunderbolt hi US thlawna siam tu Fairchild Republic ho siam ani a turbofan engine pahnih hmanga ti nun ni in Warthog emaw Hawk emaw tia kau thin ani bawk ani a official hming tak chu Republic P47 Thunderbolt ti ani a hunle hmuna in beina a tha hle a pawl pui leilam sipai veng tu atan le tengka chiat nan te a tangkai tak zet ani A10 hi zasari som paruk vel siam chu ani A10 hi fighter aircraft dangte anga supersonic speed a thlok chi ani velem lawa thlok chak vak lo poa mel makar ding chang tura duan ni in dargar khata KM zariat somli velin a thlok thaya atengki khata atui thun hian KM sangli za somnga pahni a thui a thleng thayani A10 hi mi pakhat khal chi ni in a chi hrang engemaw zat siam ani a variant then khat te chu mi pahni an kol chi te po omani a chhuna zana fura thala lek chhuwa thei chi ni in chhun le zana arala do ve thayani A10 thlak nan F16 te Falcon te le F35 te mang to ma se politics thilawang le du tu sipai ho tu engemaw zat ala nei wang hian ti top tumna om thin po paltlangin lamhan tangkai mek zelani sangni som pasari zun thla a ti top tum khani ma se kum sangni somni vel thleng lamhan chhun zom an latumani US in indo thlawna siam zinga an hman tangkai le an hman rim ve deuh mai chu A10 Thunderbolt hi ani a kau duat nan Warthog an ti a Cold War boruak lai vela Russian tank runna an siam chhuwa ber ni a soi ani a tun lai indo na tal thei tur le dam kho chuak thei turin he thlawna hi duan ani chhomek bok ani sangkha zakwa somruk pasari bor vel khan US sarkar chuan AX program adong chawa thlawna changkang le indo na arin rol tur le mel mate ta na mangchhia thlen turin hetiang thlawna hi siam chho ani ta ani chung thlawna an siam chhuwa ho zinga chuan A10 hi atela P47 Thunderbolt ti a siam chho ani a muang deuh hleka thlok chungpon indo na dam kho chuak thei tur le in sa seng zung thei tur a duan ani a ral thuam a pai le ral thuam laka a him theina te hi a thatna ani a sangkhat zakwa somsari pali bor chho vela tangkhan thlo chhuwa tan tirani A10 indo thlawna hi fighter aircraft changkang siam hnu le siam hma ata to in indona na manrim ani threina indona a dam kho chuak thei tur le thlawna dang le ral thuam dang beina kara pi chuaka inlama kir le thei tura uluk taka siam ani a General Electric TF34 turbofan engine pahni athla hian anaya Soviet thlawna SA7 atanga him tur le olsam taka hmel ma signalina aman lo nan thuam ani boka A10 khaltu te hi titanium bomb chunga tomin thlawna ka thlakna silai mu millimeter somni pathuma lian den laka po an him turanga yani a thlawna thunun na le khol pui ho po hi titanium khong taka tuam vekan ni soitawangin A10 hi indona muala te boruaka le leilama te adei zai vio maya ain thazona hi a thatna bel chha tu pakhatani he thlona hi chaklo te a thlopon ain her kwalin ain thazau hle a le hrul te a thlokin mel ma thlona bum chungin mel ma bara khai thut thayani ral thuam paipon A10 Thunderbolt True hian hriam hrei pai thavio mai pon lama hian hmun som pakhat la ya man ruwa atui bom te bom che hrang te missile te silai le adang te azak kep tuar maya millimeter somthum GAU 8A lai puite pok thei hrang chiriat vel kg sang sari za thumarit te chu athla hnuaya hian a thiat ther fur boka apum hnuai lama hian bom thlok thei pathum lai pai bokin MK83 kg zahni somni pasari arit te kg zakwa vel arit MK84 te a thiat boka
tin cluster bom an ti asura sur zoi zoi chi bom mai ba ka bom lei hreu chi teng khor che thei chi te po la pai boka missile zinga AGM-64 Maverick le AIM-9 Sidewinder te po ala pei pon cheu zui ani A10 hi indona muala chuan atlang puin Apache helicopter nen in thurualin joint attack team ti mingpu in an fe chuak thina an tor hel omdun tak zetani tunma kolor boruak le indona hrang Soviet tank le ral thuamte alo phin cheviau to thina Apache hian room thain A10 hian an nunna alo chha sak thina ni A10 hian indona pa ngai tak ahma chon masak ber chu Persian Gulf War anti sangkhat zakwa somkwa pakhat vel kha ni a khata khan he warthok hian iragi haute tan mangchia alo thlen tir to a A10 za som thum pani rual hi tum sangsari zakwa somret pathum lai an lo fe chuak to a teng zakwa somret pasari lai pui khol zakwa somni paruk le sipai motor sangkhat zathum somnga panga an lo da tha to ani thlona som mai ba ka helicopter te an lo kap thla to a chung zinga chuan GAU-8A te pon telani Gulf War zo khan US hian A10 thlaknan F-16 an han siam chawa ma se A10 hi an hlui hlon thei tak chuang lo ani hi sangkhat zakwa somkwa pakwa khan Kosovo indona tang rual pol NATO tan kirchua ani ve boka 9/11 anti helhawin World Trade Center vel an bei hnu khan hmel ma ve kualin Iraq le Afghanistan te rammutir ani thin bokani kumsang ni sompali po khan Turkey Airbase atanga thlok chuakin ISIS rang mek chu awarun thin boka tun hnai kumsang ni le sompariat lok po khan A10 hi in baina muala ron kir le in Afghanistan a helho ave kwal bokani US Air Force hian voiduai lo A10 hi choltir an lo tum to thina tunlai taka chuan a aya tha Falcon tele F-35 Joint Strike Fighter te US hian anei to awangin choltir mai du pol an om to ani ma se angai na tu le a thatna hmu tu le thala ti tu US Congress a le sipai ho tu te zinga an ku tulawang hian choltir ala ni lawa la chormek zelani A10 zatel hi siamdang lama thuam thar an tum mek bokani A10 hi Cold War hnu loka indo thlona ral do hlotling berte zinga mi ani a sipai le civil mi te zinga A10 hi ngei na tu an tam tak zeta voiduai lo indo na apol te alo chakpui to thin ani